tun tuma hian Sahara desert chanchin lar tak mai kha karon soidona khovela hian aberni na nei hial khopa lar ani a zau tak mun rober nimshing tlem na ber le vaivut khoro tam na ber ruwa sur khat na kan ti mayang chu mun chu ani a nima sela chuti khopa mun ro ni si chu tun ma chuan ramshin nuam tak alo ni thina ruwa tui te po tla in ramsa te sang ten chen na mun le mishing po an lo chen ve shep to na mun alo ni to ani nima sela prehistoric culture hun lai vel kha chuan nimshing mun le ram ngo thatak mai alo ni to thin a mithiam te chuan an hu chuak ani chimlam atanga ruwa tui ron kalin BC singkhat vel kha chuan ramshing nuam tak ani thina negroi people ho an cheng thina achunga cheng ramsa te pelin thlai le nimshing tam tak chu chowa an lo ring fo thin ani tansili en anjer anti huna uka man lai lemziak tam tak an mu chwa chuan hetiang lampang hi an lo ziak chau maya cave painting hi an zia te jing mi chu ni om in alanga khovel mun dang zong a in helai huna hian atam zo nge ani he puka lemziak a te hian munwaya sa an pe lai lem te le olive kung le cypress kung ni om tak lem te a om cheu maya tin chu lawa lemziak te sang ker mu thei in a om thin ani an chu dan chuan BC sang sari atanga sang ni vel thling kha chuan Sahara Thlaler hi alashing nuam hle an ti thina an chut le dan chuan mi cheng te chuan an ram chu an ti chereu na sa thina thing le mau te an kita ram an hal na se em thina chumi ani awang chuan achan le wang che shat lovin chimlam atanga ruwa tuiron kal thin chu atlem te tiala ami cheng te po chu an in do thin awang in an lo tlem shet thin alo ni a ti chuan chu mun ring nuam tak mai chu Thlaler mun ramro tak me kan ti a alo changta ani Sahara Thlaler hi tuna po hian ala khoro bil zela mi cheng la om chun te khwan tui chun chua thuk tak an lai na se ema chu chuan tui level atin hiam zela mishing tlem to nak lain sangka zukwa som patum khan tram atlatawak maya mishing noi tel fe an thi a khwa hi akheng de ringbok an loti ani sangka zukwa som sari pahni atanga sangka zukwa som sari pali inkar khan shi alenga tram te atlaboka chu chuan nunna tam tak aswata hemi tuma tram tla pe chuan mani fa te sa e hial po anlo om ani anlo ti thin ani aram chu alo ro tel tela mishing anlo mang tel tela an tlem tiala ti chuan mun ring nuam tak ni thin kha khovel Thlaler zau ber a alo changta ani tun thlenga Thlaler zau ber a an soi alo ni ta ani vaivut al tak mai te chu a chem dar thina Thlaler ram thi te chuan chumi ni wang chuan nim le thlai te chu trau thei lovin puiting thei lovin an thi ze ti in an lo soi ani ti chuan Sahara desert tun tuma karon soi thei chu tok chu ani a he video min lo clear sak tu te chunga lom thu ka soya video le a min lo en sak le theu turin ka som ngal chu